Kaping si Rody H Vanlalhriatpuii ni Longchai District Iowa Miss Mizoram 2017 contest ranter ka ni Miss Mizoram 2017 contest omdon ti ka shat hianin ka thinlu zo zo inter ka tuma ka phur MMA ka chhum te le ka chan te ka tel don ti ka shir hianin ani po min phur pui MMA boka kan in audition ni garon chenga nulak mel cha chilo tak mai ka contest tem pui te ka mu thei an phurna na sa tak min pe ka phur lu to ka audition tur po hi amera chu ka phur ang kha chu lo ni lawa ka nervous le deuh hleka ma se ka han ti chho ta ka ha chu anwam chu ka te